Hello guys. So hundred tập nua hay còn let ta When you can end how to can plan to find your device can end how do ni YouTube te hundred tập kan han chol sana kan an re vang chang te yom lo thei lo ke ni a chuan a bel tak kan rin te ni velem lo wang hian mi te tiang tak han ti ve te thil har sa ni a chuan chu kan re vang hei ron lang le hlol la when you can end how to kan plan to find your device ti ni a mi tam tak ngalo hlok pui le kan lo tang kai pui mial ta kin ti ngan an how ve le don ni phone te kan ti bo thina kan phone ti bo chang te kan dahna kan hriat lo emo khoi mo kan thei hil chang hian kan phone om nei zon thiam te har thil bo hi chu zon thiam te har chu tiang ni kho tang kai em tur phone ti bo ni kho tang kai em tur ni a amara chu kan entran ma in ati thei lo na hemi find your device a confirm thei lo nai ti tiang tiang zong chon ri thiam dan turin thei lo nei pan hi om ve a pakhat na chu i location ni on lo chuan i location om na lai a confirm thei lo fa mu thei lo ni but yom zat ti velte signal om tiang chi je kha chu mu vek thei a ma ro chu a confirm thei lo thunga location kha tin pan hi na chuan i password thei poi mo lutuk email password ta kha I thei ngil tur ni lo I Google email password kha mo thei ngil lo turin von rang tur thil dei lo mang thin don ne teni lo thei ngil ta ni pon ke YouTube channel lampanga for good dan te kalo kada thina tiang te hi lo en la lo for good la thei ngil to lo tur te lo mang non ni ole kan intro an chong hal mur nga am saber chuan chrome kan lu tanga chin khang kalo ti to kan ti thraleng e bul tang Hela hian find your device ti lo om ta tro find your device ti do like insert sanga find your device so on find your phone ti lo om lai noi hi find your phone Google find your phone lo ta hi an hoi zu ki Vivo Y53 hi ka phone ma sani ta a chung zo Redmi 12 5G hi tuna ka phone man lai hi ni ta I man lai internet account pan hi tang lo login to te polo ni mai theya I phone kha ma sa zo I man lai phone a khan lu tanga ti hian tap kyo nga email ne kan thun jam nge connected password ki kan chulo konga hi chu privacy thilonia lang thei lowa kan da mai angai ni ti hian alo lang ta tro hei tan phone alo lang bluetooth an hoi lo lang le an hoi le hian earphone ti la headphone lem te lo lan khemo find your device to ka phone man lai ni wangin ti hian lo oma chuan hela kila te khan Google photo iman train profile chu alo oma takte in chu click anga chuan I thai thlanga hela hian find your device setting a hin lu dang chuan I thai thalenga find your device web pa zo khen lu turo chung zo lo hian find your device app ni lo hian web pa zo khen lu I lu dang noi zo ka tin ani chu noi zo ka khan lu tanga khatikan ani mai ni thil har sa ni lo hey ka buti nei za te samruk pako Airtel zo kilo confirm a simor na ka dawang Airtel zo confirm tin hey ihil me pachun ta me om na lai zon vel chu hey ti hian sangao lam na lai zon zong kha confirm vek thei ta maro chu a in ta kha va click kher don lova internet na sangao po Blue Mountain English School la khon ka phone lo ti bo ta ila khulai bulvel ko confirm ro ta khulai bulvel ka zon khane maya angai chu tiang khane maya nge arbo khutim dai tak han zon ai kha chon ol zo ke tinang thil khani no tang kai premium ta kin tin hei sound hi on theya I phone khelo silent pala call tlang thelo ni pun I call a ring chho thelo pun sound ko na
khan sound curry stop khan sound curry char thea chu zon depot ol sam via Redmi 12 5G Airtel confirm 69 battery khan battery omza zong te mi tam tak hian hei hian lo tangkai pui to thinai lo tangkai pui ve thei mi al takin tin kan siam ani kati zong khani sela ilo lok pui ve nge ka be se a ilo tangkai pui ve mi al tak te ni chuan khongai lo like la lo subscribe la tin lo share la hetiang like te viewer te le share te tam hian ke ni video siam tu tan te poina nuam ve a phur na te min pe ve ni ti kha men share sak veula tin a thei chuan khongain ka video te hi lo download a channel danga up kha karem ti lowa phal anei tu phalna tel lo chuan ti lo ram thrini la lo ti to lo ila te pointing ha lo tiang khati zong khani mai sela dang hian en kwal le turin video pakhatain thui lutuk don ole khati zong khani ro se in zawai mutui mang thra ni man nuam ve kulek khongai lo like la lo subscribe la lo share be bodon nya